Awle min lo ngaithlatute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a. Dam tha lo te kan lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Story ngaihthlak tur kan lo nei ve leh ta a, kan ngaihthlak zawh lamah ngaihnawm kan tih zawng a nih leh ni loh te kan lo sawi leh dawn nia aw. I mak em em lutuk Rammawi, ka ning tlat. Hetiang ringawt mai chuan hetiang zel a i awm dawn chuan maw? Ka duh tawh lo reng reng, awmama ka hrilh anga, kan i atang hian chhuak mai rawh. I awm dan hi awmpui awm pawhin i awm lo reng reng, mi zah pah na i nei bawk si lo. Inchhung ka luh hma chuan ka nauin kan awmpui nu Rammawi chutianga enge ni a lo zilh nge ka hre lo, engen buaina ber ka hre lo a lo ti mawlh mawlh lai chuan tichuan kawngkhar hawngin kei pawh chu ka lut zui ve ta. Enga ti nge a, enge awmzia? Chutah kan awmpui nu kan nula Rammawi chuan, Ehe U Joseph i lo haw tawh ni maw? Khawi i bag te kha i chau em? Enge thingpui duh em? Tuilum zawk nge? Coffee zawk nge? Enge i duh? A lo ti vat vat a, hei hi a khawsak dan a ni, kei hi chu min tlawn in min hlau thiam em em a, mahse ka nau hi chu engah vak mah hian a ngai lo, keini hi kan unau chauh a khawsa kan ni a, ka nau nen chauh kan ni a, ka nu leh ka pa te hi lunglei lamah kan inpui lamah an khawsa ve thung a, tihian ka nau nen hian ka inhna kha tawk a, ka nau hian lehkha a la zir a, chutiang chuan Aizawl lamah hian kan unau in khawsa in. Rammawi hi kan hnenah a rawn awm a, kum chanve tha zet mai kan bulah hian a awm ve tawh a. Ni e, keimah tan hi chuan a fel em em a, sawisilna tur hi ka hre lo, mi a ngaihsak thain, mi a hlau thiamin mi a zah thiam em em a. Mahse ka nau hi chuan sawisilna tur hi a hre thei em em a, keimah lamah hian fel lohna em em a nei ngai bawk si lo. Bakah inah kei ka awm chuan chutianga han sawisel ngaiin a awm ka hre ngai bawk si lo a, helai karah tak hian hriatthiam harsa ka ti thin a. Tichuan Rammawi bulah chuan thingpui lumsa awm chuan thingpui min rawn thlit ta che, thingpui ka lo in ang e ka ti a, tichuan choka lamah chuan thingpui min laksak tur chuan a kal nghal vat a, ka nau bulah chuan enge enge thil awmzia ni a, eng a ti leh ta nge a, eng thu nge, enge lo buai leh na ni ta? Chutah ka nau chuan ka ning lutuk he Rammawi zek zuk hi ka thawmhnaw lo haru leh tawh a, a Instagram ah lo post a, vawiin chu boss in thaw kawr thar min lei a, China lama mi ngat ka na lem tin a lo post chhuak vel a, tiang ka chuan engtin nge ka kawr pawh kha hak pawh ka ha chhuak ngam tawh dawn a mi? Instagram lamah lah hian follower hi a ngah zek mai leh nghal a, chutih lai tak chuan Rammawi chu thingpui kengin thingpui no keng chung chuan Ṭaia chawi chung chuan kan awmna lamah chuan a rawn kal a, Boss i chav em? I ke te na em? Malis te i ngai em? Khawi i dar ka lo hmeh sak ang che. Tichuan ka nau chuan i va han over tak e aw, au mama lah hi i tlawn thei her hur si, vawi khat mah ka thawmhnaw ka lo ha tawh reng reng suh, nang zak kha te i ka nei e i ti leh nghal a mawni? Chutah Rammawi chuan aw awi awm lo e mai a, ka zak hi e a kha hlawl lo ve, khawi maw kan liak nghal ang e, a kha eih lo ka hrilh tawp mai ang che, ka zak hi kha eih lo, chutah ka nau chuan khatiang a liak a kha tih lampang kha ka sawi lo, duh leh khatiang i leh chuan duh leh thlum ang, duh leh thur anga duh leh thak ang chu. Zakha ka tih awmzia chu, Zakha i nei ka tih chu i zak rim chhia ka tihna a nih chu. Chutah Rammawi chuan a awi awm loh lutuk perfume ka hmang ve reng, body lotion nen a lotion rim tui tha tha ka nei ve reng saw. Chutia mi han tih u Nancy hi a ni lo lo a mi mawhpui hi ching suh. Bakah i thawmhnaw pawh chu tiangin pawnah ka ha chhuak pawh ni lo a, inchhungah ka ha chhin ve mai mai ringawt a thla ka inlaksak a. I duh loh viau chuan Instagram a ka post pawh kha thlalak kha ka delete leh daih nga ni mai lo. Umm a that chu, a pawn a hak chhuah lem loh chuan inhriatthiam a ngai a nih chu. Nia thlalak pawh chu Rammawi nang pawh i delete leh mai la that chu, chutianga i u Nancy-in a ngaihtheih loh viau chuan i delete leh ngai a nih chu. Nancy chuan delete nghal vat ang che, i delete lo a ka la hmuh nih vaih chuan aw nangmah hi ka delete ang che tiin a chalah chuan kut zung chal chuan a nawr dak deuh awr a tichuan ka nau chu room lamah chuan a lut zui ta. Chutah Rammawi chu a ri loin thaw deuh hulh chuan hui a ti a, tichuan a chal dawm chung chuan a sam chu an theh he an theh deuh lawp a, Ui ka ning u Nancy hi chu a, Boss nang hi awm lo lang chuan e u Nancy bulah hi chuan ka awm rei thei hian ka ring lo, nin awm e a dik tak chuan in awmpui hi ka ni a ni e, kan awmpui ka nih pawh hi ka inhre ve reng, mahse min treat dan hi a dik bik lo a ni pawh hi awmpui leh lutuk hian mi hi en a, a fuh lo reng reng tiang chuan. Thil eng emaw han ti sual hlek ila mi chhuah tirah hian a vau ziah leh nghal a, ka duh miah lo nia. Aaa, pakhatah chu nang pawh hi nia i thiam lo ve deuh bawk a nia, ka nau hian selna tur che i hre thei em em mai a, keimah lamah hi chuan sawiselna tur che ka hre lo, i fel em em a. Mahse i Unansi lakah hian i fel lo tlat a nih hmel. Keimah chungah keimah lakah i fel ang chiahin i Unansi lakah pawh i fel ve tur a ni. Ui, ka fel lohna pawh ka hre lo, in pahnihah lakah hian ka fel lohna ka hre lo, ka fel dan hi in ang reng. A awmzia chuan e, nangin min en dan leh anin min en dan hi in ang lo a chuvang mai mai. A dik tak chuan e, mi inah ka awmna hmasa ber hei hi ni lo a, kei chu Singapore return ka ni tawh a, in hre vek a. Chuvangin Singapore ah pawh hnam dang te pawh ka lo hrawn ve tawh a, sap tawng te pawh bo lo tawkin ka thiam ve vek tawh chutiangin mi mawl mi an let der ka ni bik lo tih te chu in hre ve vek a, Nancy hi lawm. Chutah Nancy chu room atang chuan rawn chhuak leh in, Dawt sawi zuah zuah ziah suh, tiang khan dawt la hi sawi zut zut zel mai, zek zuk mai. Singapore return lah hi inti ve chiah suh, Singapore ah pawh i awm ngai lo, Tripura anih kha i awm thin, kan hnenah i rawn awm hma chuan Tripura i awm thin ka hre vek. Chutah Rammawi chuan a awi awm lo e mai a, Singapore return ka nih hi, a dik tak chuan Singapore atangin ka lo hawng a, Macau ah kal ka tum leh mek laiin tihian nangni nen kan intawng ta nih hi, Tripura awi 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 Tripura Tripura lamah ka awm lo reng reng khatiang khan min ti miah suh aw Unansi min mawhpuh min puh chhe reng reng suh hmun ṭhing lutuk a awm tur hian e ka intuha lo ve kei nen hian. Chutah ka nau chuan, Awi, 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 hmun ṭhing lutuk a awm turin ka intuha lo ve a, mahni engmah ni mang si lo hian inlak changkan lah hi tum a, ka sawi tawh ang khan ka thawmhnaw hi ka phalna lo chuan vawi khat mah lo ha tawh suang che, ni dangah pawh ka phalna lo hian lo hak hi a ching a, intlangnel tur unau chhungkua angin kan awm tur chu a ni, mahse intlangnel tlangnel teh hian innel chin tawk te pawh hi hriat ve tur a hrim hrim a, inleng ka neih apiang lah hian ka bial ka ka inleng te apiang lah hi lo hmu tai a. Ka thi ke hi mi hi lo tia heng zawng zawng pawh hi a awm bulah hian ka sawi duh ngai lo mai mai. I awm dan hi thlak loh chuan aw ka thin a rim vaih chuan i chak lo ang ka thuai nawk duh mai ang che ka nau chuan a ti a. Chuti em em a ka nau thin rimna chhan tur chu eng nge niang? Ni e inleng chungchang te pawh chu engmah kei chuan ka hre si lo ka nau hian thil chutiangin ka bulah hian a report in a sawi ve a sawi chu chu nei ve thin mahse a zawng zawng hi Rammawi chungchang hi a sawi lo a nih hmel. Umm, eng pawh ni se kan inthlak anga chaw ei te lo siam teh u, chaw ei teng u. Inhnial reng hi duh tawk tawh teh u in pahnih hian a hrim hrim a, i inngeih lo lutuk hmeichhia pahnih, hmeichhia ve ve in ni a. Inngeih lutuk lo, inngeih lutuk lo ang te hian awm lo ula, inngeih ve ula. Rammawi pawh awm dan i thiam angai, i insiam that angai. Tichuan inthlak turin kei erawh chu ka room lamah chuan ka lut zui ta. Tichuan ka va chhuah leh chuan an pahnih chuan chaw ei an lo siam mawlh mawlh a. Tichuan chaw kan ei lai chuan Rammawi chuan. Naktuk atang chuan thil tih tur ka ngaihtuah tawh dawn, ka ning side income tur ka ngaihtuah ve tawh dawn. Laia ka hlawh ringawt hi chu a bei tham deuh hlek a chuvangin a nilengin inchhungah tih tur a awm reng bik lova chuvang chuan chawhmeh ka khar chhawng a ka zuar dawn. Chutah ka nau Nancy chuan Awi i va han over tak, tunge mi ina awm chungin chutiang hna chu thawk ngai a, nilengin inchhungah hian tih tur awm lo mahse in lo nghah hi i tih tur a ni tih hret a che, i chhuah hlanin thil pakhat Dere tiat pawh bo vaih chuan aw, i chawi ang. Chutah Rammawi chuan, Chawi ang, chawi ang! Ka chhuah hlana a bo chuan ka chawi ang. Mahse chawhmeh zawr chu ka ti laklawh tawh. Agent tur ka be fel vek tawh. Chuvang naktuk atang chuan ka inphur chhuak dawn. E, a tha alawm. Chutiang Rammawiin thil a chawhmeh zawr te chuan lei ngai loin a hlep te pawh inah kan ei thei ang a, ka lo ti fiam chu. Ka nau Nancy chuan, Awi, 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 khawiah mah lei ngai loin kan ei tur kha va dah phal suh hetiang mi ui kawm lutuk hian. Kan ei tur pawh min lei tir zel ang a, mi mi zawrhna aia to in a zuar leh dawn tih hriat reng reng. Chutah Rammawi chuan, Aw, enge, mi zawrh pawh kan lei tho a, ka zawrh a nih avang khan enge kan lei loh bikna chhan tur a awm hlei nem. Keimahni lei tur hisap tel pah berin alawm le, chawhmeh ka phawrh chu a ka zawrh dawn le, a hmasa berin kan inah hian ka zuar ang a, ka duh tawk ka inhralh phawt ang a, chumi hnuah thenawmah hmun dangah ka zuar chhuak leh ang. Chutiang tur chuan hrethiam mai em? U Nancy, U duh nu U Nancy duh tak tiin Rammawi chuan i ngeuh deuh chuan a U Nancy chu a melh a, a U Nancy chuan i va han ten awm tak bu tlei hian ka hawlh zut dawn che mawni le, khatia min rawn melh sa la vel kha a ngai lo, chawhmeh chu han zuar la, kan dawr che nge dawr che chu kan hre dawn alawm. An pahnih hian inkhing tawk bawk si a, a chang chuan ka nuih a za ve thin ang reng khawp mai. Thu tak deuha han laksak chang ka neih rualin a then a zawng zawng hi chu thu takah hian ka laksak lem lo va. Rammawi lah hian a u Nancy hi a ngam tlak ropui mai bawk si. Nancy huat tawk tur teh hian engtin tin man hian a awm thiam em em a. Tichuan Rammawi chu kan chaw inah chuan chaw ei kham hmasa ber a, U Nancy thleng kha lo seng la, lo sil teh aw, ka chawhmeh lakna tur kha, naktuk a ka lak tur ho zawng zawng kha ka la hrilh chiang kuang vak lo, thil dang ngaihtuahna a awm thar leh tlat mai chu chu ka lakna tur ka agent nu tur hnu hnenah khan ka va hrilh leh lawk ang. Chutah Nancy chu i va han over tak e aw Rammawi. Awmpui nih hi in hre ta che, ngatinge awmpui lo ang chiah hian awm hi tum thin a, phone atangin be mai rawh. Chutah Rammawi chuan, Aw, a phone number ka la nei hleinem, U Nancy, khawngaih takin, khawngaih takin ka ngen lawm lawm a che, khawngaih takin, khawngaih takin ka chawihna kha lo seng hram teh chuan thleng kha lo sil bawk la, ka rawn haw veleh hmun ka rawn phiat ang. Chhuat te pawh ka nawt ang a, i room te pawh ka nawh sak vek ang che, lungngai mah ta che, i thawmhnaw zawng zawng ka suk sak che a, naupang chhe enkawlin ka enkawl che hi, ka duat theih em che hi, vawiin tlai chauh chu khawngaih takin lo ti ve hram teh, a hrim hrimah nula ve tho i nia, nakinah pasal te pawh i la nei ve dawn a. Hetiang thleng sil kha tih ang chaw ei chaw ei seng fel tih vel chu i tih ve tur tho a nia, awmpui ka nih avanga vai vai a ka tih vek na chhan tur kha a awm bik hleinem enteh ka rei miah lo ang, ka rawn haw hman chuan keimah ka rawn ti vek tho ang ka kal tiin Rammawi chu a tlan chhuak ta nghal a, Nancy chuan ninawm awmama pawh hi hau ve thin ta che tiangah te hian awmpui kan nei ve hlawh kan pe ve a. Tiang hian engtin tin mai hian chu chu lo ti teh mi tih tia mi tirh let hi a ching a, ka duh miah lo nia aw. Hetiang chuan ka thin hian a tuar zo lo ang, a tuar zo lo ang a ka thin urna hian. Ka la kek nawk lo ang tih pawh sawi theih lo nia, Rammawi khawsak dan hi chu ka duh lo reng reng. Nangmah hi intipau khauh ve deuh teh. Nang chu a hlau che thu pawh awi. Keimah hi engah mah hian mi hi a ngai bawk si lo a, ka ning riau a ni. Ah, a buaithlak a nih hi awmpui tur hian vang ve bawk si a. Ah, awmpui kan neih tawh chuan hei hi a fuh ber pawl a ni bawk si a, an fuh lo thei bawk si a. Chuvangin dawh ve mai mai teh, tuar ve mai mai teh, hrethiam mai mai teh bakah nuihna te pawh tam ve a, a ni awm hi a tha ve alawm. Ka nau chuan, Nuihna tam, ka ta nuihna a awm lo, nang in i nuih a, nang chuan i hlimpui a, kei chuan ka hlimpui ve lo, thin urna min siam sak tu mai a ni e. Tiin ka nau pawh chu kham a, tichuan kei pawh chu kham zui ve in Rammawi lah chu rawn kir leh lawk mang si lo, ka nau chu phun hmuar hmuar chung chuan chaw ei thleng ka chu seng a, tichuan thleng chu Rammawi sil tur chuan an dah zet a, mahse ka thian ten min rawn phone a, an rawn kal dawn thu an rawn sawi tak si ah chuan thleng sil lo a lo dah hnur ringawt kha thil tha in a hre si lo, ka nau chuan thleng chu a sil leh ta nge nge, a sil zawh atanga rei vak lo ah chuan Rammawi chhuak pawh chu a rawn hawng a. Chutah Rammawi rawn hawng chuan, Ui, U Nancy, thleng te kha i lo sil vek alo? Ui, lo sil hman ang tiin hmanhmawh bak lengin ka rawn hawng a, ka rawn hmanhmawh em em a, i lo sil hman hram chu a va han pawi lo ang reng tak em? Rammawi teh chu ka nau chuan a rum zet a melh a, I over lutuk a, khatia sawi vel pawh kha a ngai lo, i sil peih loh vangin i muang chang lui a kalkawngah pawh ke hniak zawmin rawn kal tir hiat reng reng. Rammawi chuan, I mak e, U Nancy hi chu a mi hi hau reng mai a, ninawm. Thingpui in duh em? Thingpui kan lum ange. Rammawi ka thiante an rawn kal dawn a. Umm, nakinah, tunah chuan a lum hrih lo la ka thiante rawn kal hun a i lum dawn nia. Enge i chawhmeh lak tur chu i va be tak tak a mi a? Be, be tak tak e, ka be fel vek tawh naktuk atangin ka inphur chhuak dawn ka tih chu ka sawi vek tawh kha. Tichuan rei vak loah chuan ka thiante pahnih pawh chuan rawn thleng ta. Chutah Rammawi chuan ka thiante hmu chiah chu ka bulah chuan rawn thu hnai deuhin, Ui, U Joseph, i thiante hian van chhe lo em em, pakhat zawk tal tal hi chu min lo tihpui teh. A, i van ho mai mai teh kha, thingpui chu lo va lum teh, chutiang sawi hun lo. Bakah thiante awm laiin khatianga inbiak sur sur loh tur, kan bul hnaiah awm lo la, choka lamah va awm la, thingpui ka rawn tih hunah thingpui min rawn pa dawn nia. Tichuan Rammawi chuan, Ui thiante u tute nge inhming lo inchibai ang u, kei hi hei U Joseph-a te hnena awm hi ka nei a, ka awmna rei ve tawh ang reng hei eng nge ni, Awmpui senior an tih ang deuh kha ka ni ve tawh a, ka tlangnel ve tawh lutuk a, chuan keimah hi kan sawi zel anga Singapore return ka nia Singapore lamah pawh ka awm ve tawh a, englo China lamah awm leh ka tum lai mekin an ni nen hian kan intawng a, mak in ti em i nuih te pawh za ngawt ang a, China lam kawng zawh tum China hmun changkang ram changkang lutuk a awm tura inbuatsaih chho mek kha helaiah hian U Joseph-a leh U Nancy te bulah hian ka awm ta daih mai ania, ui in chhe lo e in thawmhnaw kha nalh bawk si. In perfume rim te chu va han rim tui em em. Rammawi, choka lamah phei rawh ka ti che ni lo awm ni? Chutah Rammawi chu phu deuh zuk chung chuan a eu ur a, a a ban vai lup chung chuan intino zet a, a kut vei lam ngei mai a, a sam huih chho chung chuan min rawn melh a, Ui a, nang pa pui lah hi a, tlangval dang hi han be hlek ila, thik deuh ang mai hian lo awm ziah suh. In awmpui mai mai ka nih hi, ka lakah hian thik tui pe chhe viau zel suh. Ti hluk chung chuan choka lamah chuan a phei ta. Chutia ti kher chu ka thiante pahnih lah chuan min nuih ruh ruh a. A hnuah a kal hnuah chuan pakhat chuan, Khai khai, thiana, eng nge awmzia? In awmpui nu chu in inkarah thil eng emaw awm deuh mi a? A, a teuh lo lutuk, a teuh lo lutuk. A ti ve mai mai ni kha a uang ve a, mi uang thuang a nia. Pakhat zawk chuan, A hmel pawh chhiat vak lo kha le, a pumrua pawh a chhe vak miah lo. A, in ho lutuk chu tiang mai mai. Enge, kan thil tih tur chu khawi maw? Kan sawi ho tur chu han ti vel, han ti chhuak vel teh u, in sawi ho vat vat teh ang u. Ka ti a, tichuan hna chungchang lampang eng eng maw chu ka thiante pahnih nen chuan kan sawi ho a, laptop ah eng eng maw chu kan en ho a, kan han sawi ho vel a, nakinah chuan Rammawi chuan thingpui ka rawn pe dawn cheu em? a rawn ti a. A hma awm ang khan a la awm turah ka ngaih laiin ka rei le. A hmaiah te chuan awi awi awi. A hmai chu a chei ling ta vut mai a hmuh te hnawih sen sen thei ang ber chuan a rawn hnawih. Tichuan ka thiante bulah chuan min lo hrethiam lawk deuh tein ka kalsan a, Rammawi chu lo kal teh lo kal teh tiin ka nau room lamah chuan ka pawt lut a. Ka nau bulah chuan en teh en teh he nu hi engatinge heti hian a rawn kalna chhan hi? Rammawi chuan eng nge? Inleng an lo kal chuan inchei ve deuh tur, bal deuhin tawp deuhin awm loh tur in ti a, min hrilh min hrilh a. Han inchei ve deuh ila tiang hian min sawisel leh a, eng nge awm ngaihna pawhin ka hre lo a, bal deuhin ka awm dawn a mi? Hetiang, tlema make up hmaia inhnawih ve hnawih sen te inhnawih ve avanga khatiang teh khatia insawisel a, U Joseph-a pawh hi chutah ka nau chuan a over khawp a nih hi awm ngaihna hi hre hlawl lo, kan bula awm hi e a zalen lutuk a, kan khuahkhirh lo lutuk a, discipline kan lek kawh lo lutuk a chungah hian awm ngaihna a hre lo a nih hi. Dawt lah hi sawi zawt zawt zel mai. Tu bulah mah Singapore return ka nih hi tih vel hi ka sawi tawh reng reng suh. I awm lo tih hi kan hre chiang sia e. Enge dawt hi sawi ziah a? Umm tikhan in pahnih khan lo in eng lo teh u. Rammawi, i make up kha tlem in ti reh deuh la chuan nakin deuhah thingpui chu min rawn pe dawn nia, rawn sawi nun ngai tawh lovin. Tichuan a hnu deuhah chuan Rammawi chu thingpui chu rawn keng ta a, a hmai make up lampang chu ti reh a, marawh chu pawnfeng chhing ang reng tak mai rawn feng chhuak ve leh ta thung. Aw, i va han over mai mai tak. Awmngaihna hi i va han hre lo tak e aw a, ka lo ti rilru a mahse engmah ka sawi duh tawh lo. Tichuan ka thiante rei rei vak lo hnuah chuan ni pawh chu thingpui te kan inzawh atang rei vak loah chuan min hawsan ve leh ta a, room lamah kei pawh chu ka lut ve ta. Nakinah chuan hnu deuhah chuan room a ka luh hnu minute 15 tih velah chuan sitting room lamah ka va chhuak leh chu. Phone ka chhuah hma atangin Rammawi phun sur sur chu ka hria a, phone a bia nih ka ring a, mahse kan chhuak chu Rammawi chuan ka nau Nancy inleng tur te tlangval pahnih lo lut chu haw ro haw ro Nancy mu daih tawh keimah hi min rim duh nih chuan keimah hi min rim ula keimah hi min rim duh lo a u Nancy in rim duh nih chuan a theih tawh loh a mu daih tawh a lo ti a Rammawi enge awmzia ah eng lo nia u Joseph thil an rawn zuar a kan lei duh lo kan mamawh lo ka ti nih hi chutah tlangval pakhat awk pakhat zawk chuan a awi awm lo e engmah kan zuar lo Nancy rawn kawm kan tum a Nancy rawn rim kan tum a hei a mu tawh tia Rammawi engati nge dawt i sawi a? Va kal lei u Nancy chu va kai tho rawh, va ko rawh. Room ah awm mai mai nih kha, a la mu reng reng lo, tunah mut hun pawh la neih loh hi. Chutah Rammawi chuan, Ui, ka fiamthu mai mai nih kha, ka mi fiamthu in hrethiam lo thei lutuk en teu, Singapore return ka nia maw, Singapore lamah chuan awmpui te, kan fiam, kan fiamthu kan thawh nasa thei lutuk a, kan awmna te nen hian kan infiam nasa thin a, khati ang deuh khan helaiah pawh hian tih ve theih turah ka ngai a, en teu, Macau lamah China lamah kal leh ka tum mek laiin hetah hian ka awm a. Han ngaihtuah ve mah teu ka hring nun kawng chu. Singapore return China lama kal leh tum kha helai U Joseph a te inah hian ka awm ta daih mai nia. Ka fiam mai mai cheu nih kha, tikhan lo thu rawh u, kan ko ve ngauh nan si chu. Tichuan Rammawi chu rum zet chuan ka melh a, chutah a ni ve thung chuan min nuih tlawn tih hriat fahran chuan inthing deuh nghur chung chuan inti no zet a, a kuta sam tuai leh pah chu a U Nancy room lam chu a pan ta. A room kawngkhar pawn lam atang chu U Nancy, U Nancy, i thiante an lo leng a, ui a mu tawh niang a. U Nancy, U Nancy, Rammawi, khatiang lek lek ai ko ta chu engtin nge a hriat thei ang? A hriat tur khan ko ta che. A room, room chhungah khan kawngkhar kha lut mai ta che. Rammawi chuan an ko ring deuh chu Nancy chu a rawn ei ta. U Nancy, i mu tawh mi? U Nan, U Nancy a rawn chhan hma hma chuan, Ei, i mu tawh maw? I thian ten lo kal a, aw ka, ka hrilh mai dawn a mi haw turin? A ti leh zung zung a. Tichuan keimah chu ka va kal hnai a, I va han ko lo tak e aw, Rammawi, i awm dan chu. Khawi maw? tiin room kawngkhar chu kan hawng a, Nancy chu a lo tho mek a. E saw mami, i inleng tur ten lo kal a va kawm rawh. Tichuan Nancy chu a rawn chhuak ta. Tichuan Nancy inleng te bul a thleng phei a, a va thut tawh hnuah chuan Rammawi chu choka lamah ka bulah chuan rawn kalin, U Joseph hi chu mi duhsakna pakhat mah hi nei lo, a hrim hrim a, U Nancy hian inleng hi a nei thei si, inleng te pawh neih te pawh ka chak ve a, awmpui pawh ni mai ila inleng neih hi ka phu ve, ka hmel te pawh chhe vak bik chuang lo awmpui ni mai ila. Mi hi duhsak lo ve hrim hrim. Khatiang khan i maw Unonsi te inleng tur te la kai lo chet thin a. Kha vang khan i maw Unonsi hian ka bula sawi fo ni. A awi awm loh lutuk khatiang i ni dangah ka awm ngai reng reng lo Unonsi thu sawi zawng zawng hi awi reng reng suh. Unonsi hian dik tak chuan mi hi er lutuk a, Singapore i tan ka nih avang hian mi hi er lutuk a chuvang mai mai nih hi. Singapore i tan lai intih theih nan tak hian i hmangaih Unonsi laihna ni lo chutiang a ni lo Tripura lamah bak ka awm lo ve a ti si che a. Nang lah i inti Singapore return bawk si a mi zaleng zawng bulah hian Singapore return ka nia China ah Macau ah kal leh ka tum a U Joseph a te bulah ka awm a i ti zung zung zel bawk si enge awmzia nin awm a. In unau lah hian in tan si ti a hawi lawpin a sam chuan ka hmai rawn vaw deuh hnalh kher a. Rammawi, engati khati ngaihsam khan ka hmai rawn deh tir kher a, tun hnuah chuan fimkhur tawh ang che, khatiang khan vawi khat mah ti tawh reng reng suh. Tunlai chho hi nia i mizia hi a dang deuh tlat mai, hetiang a nih vaih chuan aw, kan hnenah hian i awm hun hi a tawp e, i kal thei e, i chhuak thei e kan tih vaih chuan awmna tur dang i zawn a ngai dawn a nia aw. Chutah Rammawi chuan, Tiang khan maw min tih dawn a, khatiang khan maw thil ho te ah min tih dawn a, Min ti rawh u, min ti mawlh rawh u. Enge ka ti thei chu ka hriat tir ve dawn cheu lo. Ka chhungte bulah thu tawp kan sawi ange. Tichuan lehkha ka ziak anga, ina ka awmna te ka awmna te hian min ti duh dah lutuk a, min ti hreawm lutuk a. He khawvelah hian ka cheng ve peih tawh lo, he khawvelah hian ka awm ve peih tawh lo, tiin lehkha ka ziak anga. Police ten chu lehkha chu an hmuh chuan, nangni pahnih hi maw in unauin in chan tur chu i hria em? Zel a ni mai, ka hrilh tawp mai ang che. Tiin Rammawi chu room ah chuan lut a kawngkhar a khar ta hmak mai. Tichuan room chhungah chuan Rammawi chu a tap der ta ruah ruah mai. Chutia tap ta chu thawm chu Nancy te pawh chuan lo hre ve in Nancy chuan enge a, aw mam enge a Rammawi chunga ti nge a, engtin nge i tih a? Engtin mah ka ti lo. Tichuan Nancy chu rawn tlan vat a. Tichuan Rammawi enge awmzia? Rammawi chuan chhunglam teng kawngkhar a kalh tlat a, hawng duh bawk si lo. Nancy inleng te pawh chu kan ti mang ang zo ta. Rammawi chuan in chhung a room chhunglam atang chuan ka hawng dawn lo zai inah hian Ka nunna hi a tawp dawn. In unau hian mi hi in vo ziah a, enge ka tih theih chu in hre ve dawn alawm. Nancy chuan Rammawi hawng rawh hawng rawh, chutiang lampang engmah ngaihtuah suh, khatiang khan min vo reng reng suh aw ka duh miah lo nia. Chutah Rammawi chuan, Ka vo lo cheu nangmahni zawkin ni kha min vo, thil engemaw hlekah te reuh te pawh tihsual thiam lohna tur A thiam lohna angah hian mi chhuah tirah min vo ziah a, a dik tak chuan in enah hian chhiahhlawh ang chiahin min en. Awmpui chu ka ni ka hria mahse chhiahhlawh ang leh lutuk a in enna hi khawiah mah hian a awm ngai lo, tun ang laiah mi an fingin an fel tawh. Awmpui te pawh anmahni unau ang anmahni chhungkua angin min an treat vek tawh lai karah nangni unau hi chuan chhiahhlawh ang tak tak hian min en a, ka tlin tawh lo, ka peih tawh lo. A tawng a ring bawk si, tap aw deuh nen. Nancy inleng te pahnih pawh chuan rawn hawi tang deuh hra hra reng a. Nakinah chuan Nancy inleng zinga pakhat zawk chuan, Nancy kan haw phawt ange, zan dangah kan lo leng leh dawn nia, a ti a, an tho ta daih mai. Tichuan Nancy chuan a va thlah a, an inthlah liam, an ni pawh chuan haw zui ta. Nancy rawn lut leh hnuah chuan Rammawi chuan kawngkhar chu a rawn hawng a. Nancy chuan, I va han over tak e aw Rammawi, enge khatiang a i awm kual velna chhan kha? Chutah Rammawi chuan, In unau awm dan in a zir loh vang zawk a nih kha. Chutah Nancy chuan, Vawi khat mah khatiang khan awm tawh reng reng suh, min tih mualpho zia kha i hria em? Rammawi chuan, Ka duh chuan kha insa pawh khan ka la ti mualpho thei cheu tih hria ang che u. Chuvangin tun hnuah chuan maw in unau hian min vo tawh mai mai suh u, min duat hle rawh u, min ti tha hle rawh u. A ni loh chuan maw, in rin phak bakin Rammawi hi ka che thei tih hria ang che u. Awmpui ka nih vang hian mi a let derah min ngai a, in duh dan dana in tih kawi tur hi ka ni lo tih hi hria ang che u. Rammawi, ngawi rawh! Engati nge maw ni le? Awmpui zawkin awmpuitute ka tiang khan min vo khang khang zel suh. I lo heti vang chiah ni hi Unansian ka bulah hian a lo sawi thin na chhan hi. Ka lakah ka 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 hmuh ah leh ka hriat a i fel thin em em a ka tia ka lo tan zel che a. Mahse tan tlak i lo ni miah lo nih dawn hi lei awm dan hi le. Tun atang hian i fimkhur lo nih chuan keimah hian ka theh chhuak ang che in atang hian hre tawh rawh. Chutia ka ti takah chuan ani pawh chu a zia awm ta deuh a, tichuan mu turin kan intin tuah ta. Nancy, a tuk zingah chuan zing dar ruk leh chanve velah ka tho a. Rammawi lo la awm si lo, ka hmu si lo. A nihpui hi la tho lo maw ni le, thaw hai te hi ni lo maw le aw tiin a room ah ka va dak chu. Lo awm tawh si lo, bathroom vel kan check a, awm miah si lo. Tichuan Rammawi chu ka phone ta, khawiah ngei awm? Rammawi chuan, Chawhmeh ka zuar u Nancy, a van mak tak e aw Rammawi chu, enge awmzia? Chutah Rammawi chuan, Aw ka sawi sa vek tawh kha, chawhmeh ka zuar chhuak dawn ka tih mawlh mawlh kha, eirawng kha chu u Nancy lo bawl ve mai rawh. I duh leh ka eitur kha min lo siam kep lo la ni mai. Rammawi, i va han over tak e aw, i han khawsak dan mai mai chu. I zuar dawn tih kha chu i sawi a mahse tih ang eirawng bawl thulh khawp khawpin i zuar ang, i chhuak ang zing kar karah tih ka ring hleinem le. Chhun hun awlah te thil tih tur awm loh laiin i zuar turah kei chuan ka lo ngai a, rawn haw teh i chak dawn lo khawp mai. Tichuan ka u room ah chuan ka va lut a, ka u Joseph-a chu ka va kai tho ve. Awmam, Rammawi awm dan hi a awm dan hi a dik lo reng reng. Chawhmeh zuarin ka chhuak Johan ti daih a, ei rawng lo bawl rawh min ti nia mawle. Tichuan ka u pawh chu rawn tho ve a, ka u rawn tho atanga rei vak loah chuan Rammawi pawh chu rawn haw ve in. Oi, ka va inhralh zo tep hei keimahni lei tur chiah ka rawn ti bang a. Tel khat hi 50, hei 50, a vai hian 250 nih hi. Umm, taka chuan ka va hlep ve nual mai ka side income tur a van tha tak em. I va han over tak e aw Rammawi, i zak miah lo mi a ti hian. Ei rawng lo bawl rawh kei min ti a, U Joseph a office ka la ngai kei class kal ka ngai bawk a, nangmah vanga kan tlai vaih chuan aw i chak lo ang. Tichuan ka u chu a inbual zo chu rawn chhuak a. Rammawi, enge awmzia? Engatinge zingkarah chawhmeh zuar tur a i chhuah a? Chutah Rammawi chuan, Aw zingkarah ka zuar chhuah lohin engte nge ka zuar chhuah anga? Zingkar zawrh hun tak alawm le mi eirawng bawl hmain. Hetiang tur chuan naktuk atang chuan zuar tawh suh. A awi awm lo a, ka zawrh lovin engtin nge side income ka mamawh ve lawm a? Helaiah hlawh tlem ropui si, make up man tal pawh lo hlawh chhuah ve ka duh. I zuar leh dawn nih pawn chhun hun awl ah helaiah inchhung tih tur i tih fel vek tawh hnuah khatiangah khan zuar ang che. Khatiang lo inchhung kan inchhunga tih tur tul pawimawh thul a i zuar dawn nih chuan kan hnenah hian awm tawh lo la, awmpui dang kan la anga i duh leh chawhmeh chu zuar chhuak mai rawh i duh leh mahni te pawn in luah la. Ui in mak e nangni unau hi mi hian phut leh lutuk a, tiang em em a mahni awmpui te phut leh mahni awmpui te rin tum pawh hi ka hre ngai lo ve. Tun ang laiah awmpui te pawh an inpui bawm vek tawh a, mi an changkang tawh. Chutih lai tak chuan thenawm nu rawn lut a, Ui Rammawi thil rawn zawrh an ṭam rawn zawrh hi ka lo lei ve ringawt a hei kan phelh a, a chhung laimu ah a ṭha lo an dah hnem lutuk kha kha Rammawi ka lei leh duh lo khawi sawmnga kha min lo return leh mai rawh. Chutah Rammawi chuan, Oi, i van ti mak tak thenawm nu pawh hi Singapore return ngatin thil chawhmeh ka rawn zuar che ka rawn zawrh che ania, rawn zuartu rawn changkang teh reng nen ka duh lovin ka return e i rawn ti vel a maw khawi kha i pawisa hlui hlui nen tiin Rammawi chuan a pawisa chu a pe kir a. Chutah thenawm nu chuan, Kan thenawm hnai tak pawh ni lo, piah deuh hlek a ni a, khatiangin Rammawi ti reng reng suh, chawhmeh thil i zuar dawn nih chuan tui hnai leh tha tak tak i zuar tur a ni. Nangmah anga lak tlak lo leh tui hnai lo deuh te kha zuar tawh suh, khatiang chuan kan lei tawh ka tumah an lei duh lovang kei pawh min rawn zawrh tawh reng reng suh, a ti let ve ta. Tichuan a chhuak ta daih a, Rammawi chu chhuat chu per nghek pah chuan fahan over tak, nangmah anga tui hnai lo leh lak tlak loh min zawrh tawh suh te chu an ti vel a, ui ui ui, a ni lo hi e zawrhna tur hi ka hre em ai vawi khat mah ka zawrh tawh lovang, zawrh vawi khat na nia thenawm te tiin kan zawrh ve kan duhsak ve a. Tin Rammawi chu phun zui nghek a, ka u chuan, Aw Rammawi, mahni in enfiah tum lek loin engatinge nang anmahni lam chu i dem a, i chawhmeh zawrh tur kha i zuar dawn ro ro a nih chuan tha tak, lei tlak, belhchian dawl tak kha i zuar tur a ni. Nang hi bazar ah i kal a, ka commission dawn i tia ka be lawk te i ti ve min an lo bum mai mai che ni lo maw? Ka lakna atang khan mi tam tak pawn an la ve tho lawm, tuman a kar kan keu hleinem an keu bik hleinem. Kha nu kha a sitric over vang mai mai nih kha. Aw khatia tawng zawt zawt lo khan eirawng khan bawl vat vat mai teh. Class ka tlai vaih chuan aw ka duh dawn miah lo nia kei chuan ka lo ti a. Tichuan chumi tuk chuan chawhmeh pawh siam awm a lo in chawhmeh ṭhing min rin pawih a, mahse ti ngaihna awm awm tawh si hek lo le. Chawhmeh ṭhing nen chuan chaw chu kan ei ta vel mai mai a. Tichuan class ka kal a, tlai lamah class banah chuan ka ṭhiannu kan ilo kal kawi teh uai uai chhum ila ti ti pahin ei mai mai ang ka ti a. Tichuan ka thiannu nen kan inah kan haw kawi chu Rammawi ka thiannu hmu chiah chu ehe he nu hi in bula awm alo ngati nge i hria mi a khawiah nge i hmun dangah i hmu mi a nia hei kan hnenah hian awmna rei ve tawh ang reng ui a van mak em em tuk in zingah khan chawhmeh kan inah rawn zuar a Ui, a sawi dan hmang khan engtin nge a sawi a? A, ngawi rawh, ni dangah ka hrilh ang che. Tichuan ka thiannuin a sawi theihna tur atanah chuan chance ka duh bawk si nen Rammawi bulah chuan kha sangha va lei teh tiin pawisa ka pe a. Chutah Rammawi chuan, Zinga ka chawhmeh zawrh man kha zahnih 50 kha ka cut tel nghal dawn a nia aw. Aw, i va han over thei tak. Cut rawh, cut rawh, va kal thuai thuai rawh, ka ti a tichuan Rammawi chu a chhuak ta. A chhuah tak hnuah chuan ka thiannu chuan, Awi, tukinah chawhmeh rawn zuar a maw? Mi inah ka awm a, Singapore return ka nia, China lamah kal ka tum mek laiin an hnenah ka awm palh a, ni nen hian kan inbe fuh a, an bulah te hian ka awm ta daih a. Singapore return, China lama kal tum mek kha ti hian an bulah, tuna ka awmna te bulah hian ka awm ta daih a mak asin, chutah ti hian chawhmeh ka zuar leh nghal, tia chawhmeh ka zawrhna chhan pawh eng dang vang mah ni lo, ka awmna ten ka hlawh min pe tha thei lo va, chuvang chuan pawisa ka mamawh ve bawk si a. Tiang hian ka rawn sum dawk ta nih hi, min dawr ve hram teh u, a rawn ti a. Chutiang nana chu tiin ka nuin a lo khawngaih a, in ina ni dangah ka rawn kal khan ka hmu ngai bawk si lo va. Tiang chuan a rawn ti a Rammawi chuan ka thiannu chuan ti em aw le chutiang chiah chiah chuan a rawn ti chuan ka nuin a thil zawrh kha an hnah tel hne lo lei sak. Awi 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 rawn haw rawh se chak dawn lo lutuk ka thiannu chuan mahse ka awm lai chuan chutiangin lo chhuah chhal lo hram rawh a chi miah lo nia mahse fimkhur ve deuh hlek chu ngai dawn nih chu. Tichuan ka thiannu ka thiannu haw hnuah chuan Rammawi pawh chu rawn haw ve leh in Rammawi rawn haw hnuah chuan Rammawi nang hi tuk i dai chawhmeh zuar khan ka thiannu te inah te chawhmeh va zuar a ka awmna ten ka ka hlawh min pe tha thei lo te i va ti vel a a hrim hrimah mi i i hmuh khawiah pawh hian Singapore return ka nia tih vel hi sawi kual tawh hi ngai thin lo i return return i ni lo tih lai ka hre vek tawh bawk si engatinge dawt sawi hi sim theih miah lo va. Singapore return ka nia China ah kal ka tum a Macau ah kal ka tum a i ti zawt zawt zel a heng zawng zawng hi sawi nawn sawi nawn pawh ngai ta lo mui bulah vawi khat mah sawi tawh suh dawt sawi ching hi ka duh lo ka tih mawlh mawlh kha bakah engtin maw? Ka awmna ten pawisa min pe thei, ka hlawh min pe thei lo a, pawisa ka mamawh ve che hei hi ka zawrh phah ta ni hi te i ti a. Chutah Rammawi chuan awi awm loh em mai a, kha mite inah khan ka zuar hlawl lo e, zuar ni lang chuan hmel kha ka hria ang chu, ka zawrhna te ho te chuan hmel ka hre vek alawm. A hmel kha i hmu kher lo mai thei a mahse a rukin ani khan a lo hmu che tihna ni mai alawm, ka thiannu khan chutiang i hmu lo che se ani khan engtin nge phuah chawp thei ang chawhmeh i zawrh leh zawrh lo pawh engtin nge hriat thei ang. Chutah Rammawi chuan a awi awm loh em mai a, a mit ek then vel mai mai nih chu min hmu tak tak lo ang. Eng nge maw a mit ek then a mit ek then vang chuan engtin nge nanga chawhmeh zuar chu a hriat a ri ngawt ang a? Chutah Rammawi chuan a nen awm chutiang ka sawi peih tawh lo. Sangha zuar nu lah kha a ka sangha lei tur thil lei tur reng reng uluk tur e tia ka keu vel a ka hnim ka hnim a kha sangha zuar nu lah zet zet kha tawng thei si. Khaw eh mami khatiang khan hnim hnim in keu keu teh suh khatiang a i hnim i hnim a i keu e keu te chuan a rim dik lo eng emaw te pawh chu i hnim fuh ang. Nang pawh khatiang khan keu keu in hnim hnim che ila, i eng emaw lai lai chu nam lai chu awm ve ngei ngei tawh. Min tia bazar ah mi tamna lai ka ngei lutuk. A ni reng asin, kha khan i mai reng dawn asin, i awm dan hi a zir loh vang anih chu, engah nge chutiang a keu keu a phen phen a ngai hleinem ka tih chu Rammawi chuan sangha sil mawlh mawlh pah chuan min rawn sir melh rawh a, i han sawi dan mai mai chu. Nangmah vang vek zawk a nih kha, nangmahn thil lei reng rengin fimkhur tur uluk tur i tia chu vang a nih kha. Tun hnu chuan sangha ka lei dawn pawn uluk deuhin ka thlangin ka hnim ka hnim tawh bik miah lo vang. Awi, thil eng emaw hlek sawi lah hi ti tau nghawng nghawng zel bawk si a Rammawi. U Joseph-a pawn a hrilh tawh che kha, i awmdan hi fimkhur a ngai. Chu tih lai tak chuan ka u office bang a rawn hawng a. Enga tinge a, tunlai chu office ka rawn ban lai tak hian in lo in. In lo ri bawng bawng zel mai eng nge ni leh ta? Tah Rammawi chuan, En teh, U Joseph, a thiannu in i lo lo mi mawh pawh a. Tukin zingah chawhmeh ka phur chhuak a, ka zawrhna khan a thiannu te inah ka zuar der si lo, mahse thiannu khan kan inah in awmpui nu in chawhmeh rawn zuar a tiin dawt min a lo report a. A dik tak chuan e, amah U Nancy hian a thiannu hnenah khan tiang khan sawi rawh min a lo tiin a hrilh a ni khawp ang. A thiannu khan chawhmeh ka zawrh leh zawrh loh pawh hre lo, tiin ka u bulah chuan amah zawk chuan mi lo hek zawt zawt mai. I mak e, Rammawi i va han zak thei lo tak e aw. Ka u bulah pawh chuan enga tinge maw khatianga nangmah zawkin a mi hek zawt zawt ngam le? Ka kek dak awrh zawk dawn che mawni chu le? Chutia ka ti chu sangha phuhlip, chawhtawlh a sil nawi sangha phuhlip chuan Rammawi chuan min rawn vawm a. Awi awi awi, va han nasa tak, khatiang khan min vawm ngam a maw? Tah Rammawi chuan, Enge ka ngam lovang, awmpui ka nih vang hian mi hi hmusit lutuk a. Ka duh lo reng reng un an sim min tih dan hi ka duh lo reng reng tiin tukverh ah chuan a chhuak a, tukverh ah thenawm te hriat tur ngei mai chuan Rammawi chu tukverh ah chuan balcony ah chuan a va tap. Thenawm te chuan enga ti nge Rammawi enga ti nge a an rawn ti ta nge nge a. Chutah Rammawi chuan un an sin sangha phawlip a silna in ka hmaiah min vawm tiin A thil tih zawk chu ka tih ang chuan thenawm te bulah chuan zu khan sawi daih a mawle. I va han daw heh tak e aw, dawt mai mai nih kha, a ni ka ti ang ka ti reng reng lo, aman min tih dan zawk a nih kha. Chah Rammawi chuan, I dawmpui ka nih vang hian ka ti ang khan i thusawi zawng zawng khan ni hian awi vek tur a ngai bik chu aw. Thudik chu, thudik chu la lang chhuak dawn tho tho. Mahni awmpui te tih duh dah ching hmuh si ching, U Nancy, i awm dan hi ka duh lo. Police hnenah ka report dawn che, a ti kual ta vel a. Tichuan ka u in rawn lut rawh u ti a, tichuan kan lut zui ta. Tukverh ka kalh ka khar a ka kalh zui a, ka u chuan enga tinge a Rammawi khatiang a thenawm te hriat ah va ṭah kual vel te kha a ngai hleinem le, i awm dan hi i va han over ve maw le, enge awmzia a, enga tinge i u Nancy te hi i er em em a chhan hi enge awmzia? Chutah Nancy chuan eng dang vang a ni lo, ka bialpa lo star ve a chu vang vek a nih hi. Chutah Rammawi chuan dawt a nih chu. I bialpa ka star hlawl lo ve, ngah loh hmel ropui si a nanga bialpa khan khatiang aia pawisa ngah tur kha e bialpa i ka la nei ve dawn alawm lo hre reng rawh. Aw, awmpui zak thei lo leh huai sar, awmpui mang an thlak ultra pro max hi i ni e, i rawng kha bawl vat vat mai teh. Chutah Rammawi chuan tlaiah chawhmeh Zawrh leh ka duh sin eirawng lo bawl mai ve la, chutah ka u chu rawn tawng ve leh in, Rammawi, inchhunga tih tur awm laiin pawnah chhuah loh tur ka tin alawm i, naktuk atang chuan chawhmeh zuar leh duh tak tak dawn a nih chuan ka sawi tawh ang khan chhun hun awlah zuar ang che, zing leh tlai ei zuar tur a ni lo, chu chu hre reng ang che, chutianga zing leh tlaiah kan phalna lo a i zuar lui a nih chuan in atang hian i awm i chhuak ang, i chhuah ngai ang, awmpui dang kan la ang a, i duh leh hmun dang ah i awm dawn nia. Hetiang ringawt mai, mahni dinhmun leh mahni nihna pawh hre lo awmpui, i awmdan hi a dik lo reng reng, ka duhsak em em che a, ka ṭan zel che a, heng hi intih engemaw nan tak hian nang hian i hmang a nih ber mai hi, i unan si la engah mai ngai bawk si lo, ka u chuan a rawn ti a, chutia tih dakah chuan a ngawi ve ta. Tichuan zan a lo ni a, chaw kan ei kham a, ka u te thil tih tur committee engemaw tih tur a nih avangin chaw ei kham lamah chuan min chhuahsan ve leh ta. Tichuan, dar sarih bawr velah chuan ka bialpa Michael-a a rawn kal a, Michael-a chuan a rawn thlen hmain min rawn message lawk a, Room a lo awm daih suh aw, a nih loh chuan in awmpuinu khan a mu tawh lo ti leh tlat ang e, in awmpuinu hi a phakar thei bawk si, mi hi a ngaizawng deuh leh nghal a, ka rap deuh tak tak a nia, chuvang pawnah sitting room ah lo thu chhuak sa ngei ngei ang che, a rawn ti a. Mahse, Rammawiin Michael-a lo tih dan vel chu a ruka ka en leh duh si avang chuan ka room kawngka ka room kawngka parda phenah chuan ka ding ru a. Tichuan Michael-a chu a rawn lut ta ngei mai. Ka hmu thei vek a, chutah Rammawi chu u Nancy a mu tawh. Vawiin chu a chau deuh hlek a, ka meng rei peih lo tu pawn lo kal chuan a mu tei lo ti mai dawn nia a ti a lo ti leh ta. Chutah Michael-a chuan, Aw nichin lawkah pawh ka rawn kal hma pawn kan inbia alawm, han ko teh. Chutah Rammawi chuan, Aw koh thei ni lo, a mut tawh chu ka mu tawh tuin lo sawi dawn nia a ti a, eng emaw i awi loh le? Ui, u Michael-a chu zan in chu i thawmhnaw chu van nalh em em, i lang pa tawp. Khawi i helmet kha hetah hian ka lo dah sak ang che. A hrim hrim a u Nancy a mut tawh ber te chuan keimah nen inkawm ila ni mai lawm. Min rim mai la keimah hi u Nancy nen enge kan danglamna vak ni? A hrim hrim a, awmpui mah ni ila, foreign return ka nih hi, Singapore return ngat. I hria em? I hriat vek tawh kha ni dangah pawh ka hrilh vek tawh che kha. Singapore return ka nia. Tichuan awmpui tur thauhin housemaid thauhin China ah kal ka tum leh mek a, mahse anni nen hian kan inbe lak loh bawk si a. Tichuan u Nancy te bulah hian tihian ka awm ta nih hi. Hria em? Sap tawnga i inkawm i duh pawn ka thiam vek. What's me now? What's me now? I hrethiam em khatiang te kha? Khatiang te kha Singapore ah chuan kan hmang thin What's me now han tih chu awmzia chu enge ka lan dan hi tunah hian tihna mai kha a nia. Khatiang vel kha ni mai. Sap tawnga inkawm i duh pawn maw ka thiam ve vek. Awmpui ka nih vang hian eng a ni sap tawng ka thiam miah lo turah min ngai reng reng suh. Ka standard hi sang ve tawk tih hi ka hriattir duh che. I duh chuan sap tawng min han bial a. Parda phenah chuan ka nui char char a, ka inlan lawk duh lo. Michael-a'n min phone a, mahse ka phone silent ah ka dah a. Rammawi phakar theih zia leh ka inleng tura piang te lo kawm a chak lo kawm chak a zat theih zia hi chu ni e ni dangah pawh ka hre tawh tho a. Mahse, hetiang hian ka finfiah luh ka finfiah leh kher duh hrim hrim a ni. Hei pawi vawi tam tak hi bulah hian ka sawi tawh a sim thei chuang lo. Chutah Michael-a chuan, Aw, Rammawi, Yunansi chu ko mai mai teh, sap tawnga inkawm tih vel kher pawh ngai hleinem. Sap tawng kher nia, hetianga Singapore return i nih tawh te chuan kei ai pawn i lo thiam daih tawh mai thei asin. Eng pawh ni se Yunansi chuan ko teh, thil pawimawh deuh sawipui tur ka nei a nia, phone a la thei bawk si lo. A la thei lo vang a muhil tawh ka tih mawlh mawlh chu. Tia tih lai tak chuan ka muhil aw zawng lo ve Rammawi. Enge a mi rawn ko ve mai tur che alawm? Over thei lutuk mai! Tiin ka va phei a, chutia ka va phei chiah chu Rammawi Michael-a bul atang chuan tho chhuakin, Awi, thingpui lum turin min han hrilh mah, min han hrilh teh u, ka lum lo chiang ngawt ang, thingpui ve kan nei lo, lei tur pawn ka kal dawn bawk lo, room ah ka mu dawn, ka chau, ka chawhmeh zawrhna ka kawng a kham lutuk, tiin a room lam chu a pan zui ta. Chutah Michael-a chuan, Enge awmzia ka chawhmeh zawrhna ka kawng a kham lutuk a tih kha enge awmzia, in awmpui nu chu chawhmeh te a zual a mi a? Buaithlak a nih hi, kan phal lo va, mahse side income tur ka duh ti tlat sia chawhmeh khar chhawng a, ka zuar e ti a, mang an thlak. Michael-a chu a nui hak hak a, a va han buaithlak tak. In awmpui nu hi chu in bulah hian a tlang nel ve a nih hi tiraw? Awi, a tlang nel lutuk hi e, a ngaihna a awm lo, mang an thlak a nih hi, ka thu phei chu engah mah hian a ngai lo a, ka mama thu hi tlem hian a ngai pawimawh ve deuh a, mah hi hlau ve deuh a, kei phei hi chu engah mah hian mi ngai lo. Thinrim tak takin han tih pawh nila mi hi sual let ngam dawn chiang lutuk tih ang vel hi ni. In bulah awm rei ve tawh bawk sia, a tir atangin in treat dan nia zir lo a niang. Aw a, treat dan vak kha awm chuang lo, hetiang bakin awmpui te kan treat ngai lo va, bak an ingat phei chu tirah phei chuan insawi khawngaih thlak thiam lutuk, insawi rethei thiam lutuk. Khawngaih eng nge ni dim dawih deuh a enkawl loh theih loh khan awm vel a mahse ti hian awm rei tawlh tawlh a tlang nel a a mi zia tak tak a lang ka ti dawn nge ka u hi a tlawt thiam em em a hlau thiam em em a kei hi chu engah mah hian min ngai lo. Chutia ka tih lai tak chuan Rammawi chu room atang chuan rawn chhuak in. Eng nge a u Nancy ka chungchang kha ti sawi vel a i bialpa lakah khan ka chungchang kha sawi pakhat mah tulna a awm lo. Nin awm, hmun phiah dawn lai tak lah hian inleng hi nei thei si, tiin hmun phiah chu a rawn keng phei a. Khawi maw, in ke hak ang deuh. Han thinrim chiap chi a ni bawk si lo, a buai thlak. Tia chuan kan thutna chung te chu inchung lam te chu a han hawl vel. Khawi maw, in thutna kha thu sawn teh u, thil tih fai dawn lai tak lah hian mi inah hian ka leng e ti tut zel tlangval hring, tlangval standard lo Singapore return lo lutuk ang chi ho hi. Kan inah pawh hian rawn leng tur hian kei chuan ka duh vak lo sin. Ti kual leh ta vel. Kha, i helmet te hi pawnah dah rawh. Helmet dahna tur pawnah awm reng kha enge inchhungah te rawn ken luh. Tin helmet te chu Michael-a lamah chuan theh phei deuh lawp mai. Rammawi. Hmun hmun phiah leh khatiang tih fai vel chu naktuk zing lam mai ti dawn nia. Chutah Rammawi chuan zingah chuan chawhmeh zawrh ka ngai leh dawn. Ka agent ten min phone sa an booking sa leh vek tawh naktuk ah mai an tel hnih, an ṭam tel hnih, behlawi tel hnih, sam tawk bawk bawn an tia tikhan order a tlar dul tawh tih i hriat rawh chu vai ka zawrh leh ngei ngei ang a. A ti zawt zawt a, tawng thei bawk si. Michael-a chuan mak tih hmel deuh chuan a en a. Tichuan hmun a phiat zo a, duh tawk mai dawn emaw tih laiin chhuat nawhna rawn chawi phei leh a, Khawi maw? Nin awm lutuk, in ke kha kang rawh u. Leng neih vak vak pawi ka peih lo, inchhung in ti bal. Tun ang laiah phone a awm tawh a, tu pawh phone atangin an inrim a, inbia a, message nen, whatsapp nen an tia, an inbia a, an in video call a, message nen, whatsapp nen, Rammawi, i duh lei bialpa chu Chutiang chuan inbiak pui la, ka ina inleng ka neih kha nang nei lo ngaih theih loh viau chhan tur kha awm lo. Zanah chhuat ni dangah pawi nawt ngai lo, nawh nawh ngai lo, kal mai mai teh. Chutah Rammawi chuan, A bal alawm le, a balin keimah min hau leh dawn asin, hrim hrim a bialpa tiang hi nei ve an rawn rim ve che a, nakin lawkah pasal i neiin mi i nei la maw engmah tih pawh tum lo, chhuat nawh tum bawk si lo, insuk tum bawk si lo, eirawngbawl tum bawk si lo ka tih sa vek hi ring a. Tiang ka chuan em mi inah pasal pawh neiin mo la e, mo lak tlak lo, mo khaw lo hi, mo that chhia, mo tlawva i an ti ngei ngei ang che. I over e mai ram maw chu tiang mai mai nang a sawi a ngai lo. Va mu teh, lo awm tawk ve reng teh suh. Tia chuan chhuatna chu chawi phei a, a duh tawk mai dawn maw tih laiin an ṭam ama zawrh keimahniin kan lei tur atan a dah ngei mai kha a rawn la chhuak a, chu chu thlangra a rawn chawi pheiin Michael-a nen kan inkar a kher chuan rawn ṭhu in. Ui, zinga chawhmeh siam tur ka then sa vek loh chuan inzawrh leh ka ngai dawn si. Ngei awm bawk si, huat vak dawn a rem chiah bawk si lo chuan rawn khawsa leh ta. Michael-a chuan, E, khai Rammawi chu, a, na, inbuatsaih lawk dan te pawh khai thiam viau dawn kha. Thiam e, thiam e, hetiang, hei ka lehlam a thu tih vel ai hi chuan e, min nei zawk rawh, i thufuh zawk ang. I nu te, i chhung te, i pa te pawh ka duat thiam zawk ang. Ani hi chuan e, mi ngaihsak leh mi duat pawh thiam lo, ei tawp, in tawp, mu tawp khatiang chi kha nia maw? Kei hi chu en ta che. Heng zawng zawng inchhung te khan kha i hmuh lai ngei pawn chhuat te ka rawn phiat a, chhuat te ka rawn nawt a, i hria em? Khang bakah khan maw? Tihian chawhmeh kan siam leng naktuk zingah tihian hma tawkah kan tho leng a, khuan te vikah ka tho anga i rawn ka bawl peih leh vek anga tichuan Bawl sa diamin chawhmeh kan zuar leng a, kan kalsan leng a, khang ka eirawng bawl sa tho khan e hei ka lehlam a thu te hi chuan an lo ei leh dawn ni, i hrethiam mai em? Chuvangin e ani ai hi chuan kei hi min nei zawk rawh, i ti fuh zawk ang, min neih phawt chuan e ka tlawm ang che ka man hi chu lungngai reng reng suh, ka ka man chungchang hian e ka nu leh ka pa te an inrawlh vak dawn lo, cheng 300. Mizo man kha cheng zali 20 khan thin a kei hi chu e ka hrilh tawp mai ang che cheng za cheng 300 in min nei rawh. Cheng 300 in ka man hi ka discount ang che. I ti fuh zawk ang, ani cheng zali 20 a engmah ti thiam lo tur, lak tlak loh lutuk tur, midang te pawh ngaihsak na chang hre lo neih ai hi chuan e, kei cheng 300 a min neih chu e, i hlim fe zawk ang, ka ti zang khai fe zawk ang che, kei chu e, ka hrilh tawp mai ang che, in malis pawh ka thiam, chhunah hna thawk in in chhuak anga e, ka hria lawm dawr in nei a, in hah thin lutuk tih te kha, in dawr te kha ka hre vek. In rawn hawng a kei chuan, Michael, Bawiapa, thingpui duh em? Nge tuilum ka thlit zawk dawn che, coffee duh em? I taksa chau em, malis te i ngai em? Inbualna tur tuilum i duh em? Kan lo te ang kan lo ngaihsak cheng a. Hei ka lehlam a thu hi chuan e khatiang chiang chang ka hre dawn lo. A hnung lamah chuan Michael-a nen chuan kan in en a, kan nui char char mai. Ani lah a tawng tui si. Chutah Michael-a chuan, Khai a ramawi chu, khai an ṭam then kha i tawng pawp pawp bawk si a. I va thian uluk lo ve, i thian fai lo lutuk ange, kan kan nula te chu thil then hi an uluk khawp asin, khatiang te chu fai tha tak lo khan fai tha lo deuh khan i thian ange, chutah Rammawi chuan ai ai ai, then fai tha ta ngai lo a ei tu tur te hi e hei ka lehlam mi te ang hian nia an hrawk a chak lutuk dawlh zawt zawt mai ang, ei te chu e thei lutuk, chuvangin then uluk vak a ngai lo a ti leh zawt zawt a, i va han over tak Rammawi kal teh. Chuti lai bawr vel chuan Ko Mama chhuak pawh a rawn haw ta a. Ko Mama chhuak a rawn haw takah chuan Michael-a chuan, I pawh kan ṭin ve tawng e, i u rawn haw tawh bawk si a, tiin ka u room lamah a luh hlan chuan Michael-a pawh chuan haw tum a, Umm, a, ka lo thlang che lo kal rawh, tiin pawn lamah chuan kan chhuak dun chu Rammawi chuan min rawn zui vat mai. Enge a Rammawi? Pawn lamah leh zel chuan enge rawn tih dawn a, rawn chhuak tel ve kher suh. Ka en tlat dawn cheu, engtin nge in awm tih hi ka hre ve duh alawm. I va han over tak e aw! Tichuan Michael-a bike tinung tlan liam thleng chuan, tlan chhuak thleng chuan pawnah chuan ka awm a, Rammawi pawh kawngka ah chuan lo ding ve tlat mai. Tichuan kan lut U Mama a rawn chhuak ve leh chiah, U Mama chuan, Enge awmzia? Enga tinge a? Rammawi chunga tinge? U Nancy leh Michael-a inkarah chuan enga tinge i thut teh tawt a, enge awmzia a? Over khawp a nih kha, an ṭam ni dangah pawh zan lamah chawhmeh inthian lawk ngai miah si lo. Zan in chu ka inthian lawk dawn rawn ti vel a, Michael-a nen kan inkarah kher a rawn thu a, awmzia chu eng dang vang a lo, au Michael-a hi a star ve a, Michael-a light engah mah hian a ngai si lo, over khawp a nih hi. Chutah Rammawi chuan a awih awm loh lutuk a, Mawia, chutiang lam ni lo, U Joseph, eng lo ania, inthem tui hnaih an tum a, kha ka veng alawm, i farnu hi e ka venhim sak che nih hi hre ringawt rawh, kei hi awm lo ilang chuan e, oi oi oi, a thianghlimna par mawite hi e, chul rup tawh ang, mawi tur a awm tawh lo ang, chuvangin hetiang ai chhuah hlan te hian inah te hian ka lo awm ve te hi lawm hle rawh, i farnu hi ka lo venhim sak che nih hi. Rammawi, nanga venhim hi ka ngai lo a, nanga vensak pawh ka ngai lo. Thianghlimna parmawi chul rup tawh chu nangmah kha i nih kha. Tripura i awmna lamah i thianghlimna parmawi kha a chul tawh an thliak tawh a ni tih a hriat reng i zat danah hian ka inleng te rawn kal apiang mai lo star a lo ti huam huam zel. Chutiang bawkin U Joseph-a thian te lah ni se tu te pawh rawn kal se. Mipa rawn kal reng reng hi chu kan inah hian lo ti huam huam zel a, ngawi rawh nakinah bialpa tur putar ka la zawn sak dawn che lawm. Tin room lamah chuan ka luhsan ta daih a. Tichuan a tuk zingah ve thung chu zingkarah chuan inzawr turin a lo chhuak tawh bik lo va, erawng te a lo bawl ve a, tichuan tuk chhuan te pawh tuk dang zawng aiin a peih hma a, thu chu a awih ve ta deuh. Tichuan Chuikhama ka u office a kal a, kei pawh class kal turin ka chhuak a, tlaiah ka haw ve thung erawh chu Rammawi chuan ka lung a awi lo reng reng tiin chhuat dungah chuan a lo vei tawn sek mai. Enge a, i chawhmeh zawrhna lamah i hralh tha thei lo mi a, hralh tha thei hralh tha thei chutiang lam biah thu a ni lo. Ka thiannu mi ina awm ve tho ka va tawng chhuak a, awi awi awi, ani chu e awmna te an duat lutuk, thawmhnaw te kha awi lo hak nalh bik zia kha, min en ta che kei hi ka thawmhnaw hak hi, nangni chuan thawmhnaw pawh min lei ve ngai lo, tiang ringawt mai hi chuan e, awmpui kha tiang ka thian pawh in thian dang te lo nei ve lo, awmpui te ka pun khawm anga, nawrh ka huaihawt pui dawn, min treat danah hian ka lungawi lo reng reng. Ka thiannu kha chuan phone te kha van hmang changkang tak, kei chu tiang mai mai hi a ni chu a khang a phone changkang te kha awmna ten an lei sak vek a nia mahni a hlawh a lei pawh a ni lo. Aw a awmna ten hausa viau a niang chu keini chu kan hausa viau hleinem bakah nang Singapore return intih intihna chuan pawisa chu keini ain i ngah daih zawk ang chu bakah hei ti hian chawhmeh zawrh te kan phal sak che heng te pawh hi i tuak ve ang chu. Rammawi chuan min rawn melh hraw pah chuan chawhmeh zawrh pahin phone tuak engtin nge chawhmeh zawrhna atangin phone te ka tuak thei anga thil man to lutuk hetiang chawhmeh zawrhna chuan tlem te te bak hlep tur a awm lo tih chu i hriat ve reng hi chawhmeh zawrhna in tuak i mawngkaw tuak a nih chu a tih lai tak chuan ka u pawh rawn haw ve leh ta tichuan ka u rawn haw lai tak te chuan Rammawi chu a phun nasa zual a tichuan ka u pawh inthlak zo rawn chhuak leh in enge enge ni ta Rammawi chu a va phun nasa ve tiin a rawn ngaihven ve leh a oi hei Hel chaw chhuah tum a nih hi. Vawiin chu chawhmeh zawrhna lamah a thiannu min a awm ve tho va hmu chhuak a niang hei. Ani chu awmna te an tuat lutuk a ti vel a lo a thik vel a nih hi. Ka thik lam a ni lo. Nangmahni min treat dan hi a dik lo lawm. Ani an treat dan kha min treat ve ula khatiang hian ka phun bik nang. Ka u chuan, E Rammawi khatiangin ti reng reng suh. Mi ina awm dang te hian chawhmeh zawrh tu man an phalsak lo vang. Keini chu tihian kan thlah zaren che chawhmeh zawrh te pawh kan phal sak che a, lawm tak tur hi ni ringawt mai ni kan chungah hian. Chutih lai tak chuan kawngkhar an rawn kik dat dat a, Lo lut rawh u, lo lut rawh u, ka lo ti thuai a. Rammawi chuan, Awi, ka chawhmeh rawn lei tur a niang, khawnge chawhmeh hralh bang ka dah kha? Tiin choka lam chu a pan vut a, pa pakhat leh nu pakhat an rawn lut a. Ahh, vawiin lama kan ina chawhmeh rawn zuar kha in hnena awm in nula an ti a, chutah choka lam atangin Rammawi chuan, Aw ni e, keimah, keimah ka ni e. Enge eng chawhmeh nge in duh hei helamah hian stock sa neih sa pawh ka la nei nual a nia kan ei tura ka dah tur ho hi a la lei tlak vek a eng hi nge in duh a rawn tih zawt zawt laiin pa zawk chuan a eng lo nia chawhmeh lam pawh ni loin vawiin a rawn kal lai tak khan kan nu a inbual lai a inbual a zungbun dawhkana a dah kha tumah amah lo hi kan inah khan rawn lut an awm si lo a. Chuvangin amah hi tihian kan rawn chhui leh a, a saw lai deuh lawkah sawn keini pawh kan awm a, kan awmna pawh hla lutuk lo. Chuvang chuan tihian kan rawn chhui chhuak leh ta a nih ber mai chu engtia hma lak tur chi nge niang? Chutia pa zawkin a sawi chiah mai chu ka va han zak tak em? Tichuan ka u nen chuan kan in en, Rammawi ka en leh chiah chu Rammawi chu ni khaw hre lovin chhuatah chuan a tlu der ta tup mai. Awle khati zawng kha kan story ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta a, a tawp dan kha lak loh viau mai. Next chapter request tam dana zirin next chapter ang turin ka rawn siam ve leh ang aw. Mahse request tam dana zirin min lo ngaithla tu ten zavai chungah lawmthu ka rawn sawi a. Tunlaiah chuan a tunlai loh ah pawh hman deuh pawh khan ka pu te bula awm pawh khan nula kha an tlang nel khawp mai a, awmpui tlang nel tak tak over tak tak zak thei lo tak tak hi an awm ve nawk mai a. Khatiang te pawh kha nia, lo nei fuh te pawh kha nangni pawhin lo awm ve mai thei a, eng pawh ni rawh se. Zavai chungah min lo ngaithla tu te ka lawm em em a, rawn kham vek leh thuai ka lo tum dawn nia aw, hun hman nuam vek ule.